hring nun hlut na dik tak mi pakhat hi Pathian hnenah kalin heti hian a zawta hring nun hlut na hi enge ni tiin Pathian chuan lung pakhat hi alo pe a he lung hlut nei vazong chuak la ma se hralmia su tin alo soya chupa chuan lung chu lain serthlum zuar tu hnenah chuan engzat man nge ni ang tiin a zawta serthlum zuar tu chuan lung eng phet phet chu hmuin serthlum som pahnih ila thei ti chuan lung khami pela atia chupa chuan ngai dam dilin Pathianin hral lo tura hril thu a soya ama chuan kalin thlai zuar tu ava hmu a he lung hi engtiang taka hlu thei nge ani ang tiin thlai zuar tu chu a zawta thlai zuar tu chuan lung en phet phet chu a hmuin alu ip khat khalala lung khami pero atia chupa chuan ngai dam dil non le in a hral thei lo thu a soi le a ai hlazoka akal le a thillu zorna dora chuan lutin lung hlut na za chu azot le a thillu zuar tu chuan lung chuain chuan he lung mana hian nuai som nga ka peng che atia chupain alu a thin chuan thillu zuar tu chuan a thae cheng vai bel chhene hi laro ma se lung khami pela atia chupa chuan chu lung a hral thei lo san chu a han soi fia ai hlazoka akal le a lung hlu zorna dor chu hmuin a zuar tu hnenah chuan chu lung hlut na za chu a zawt le a lung hlu zuar tu in lung hlu sen lian taka hmuh chuan puan sen a pha a chungah chuan lung hlu sen chu a da a ti chuan lung hlu sen chu kal hualin a kun hniama lung hlu sen hmaah chuan a lu in a zuk si a khoi hmun atangin nge he lung hlu sen lulu tuk hi ron ken tiin a zawta khovel pumpui hi hralh ma ila kanun na nen he lung lulu tuk hi ka lei thei chuang lovang ti ngai na hrelovin ati boy kher mai chupa chu Pathian hnenah chuan let le in thil thleng chu avarila Pathian hring nun hlut na chu enge ni tuna min hril ro Pathian chuan serthlum zuar tu thlai zuar tu thil hlu zuar tu le lung hlu zuar tu te hne na tanga chan na i hmu te khan hring nun hlut na chu an hril fi ani lung hlu chu in the hlu tak mai chu ma se mi ten an hlut na che chu an hriat na china te nangma an rin na te en nom ini na phe na an tur na te ro pui an tum na te le lau thon om khopa thil an ti na te a ing hat ani
ma se lau su tu emo I hlut na dik tak krethiam tu ilatong nge yang Pathian mita chuan I hlutak zet ani nangma kha inza la midang lambi kini tu man an thlak thleng thei lo che